he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu kor cheti ti ani tuipui kama lal in ro pui taka hian man lain mi ho sa tak le upato tak hi a cheng thina ani chuan nu pui le fa te dampui tu anei to lova tunu tero te pakhat chau hi aneya ma se putar chuan a mel ala mungai reng reng lova ani chu a ho em zok ani a chan po alo pian hian anu chu a thingala anu chu putar fanu duat em ani sia alo pian chua narsin han a hnena aron pom chuan chu putar chuan chu no te chu adama mo athiamo adu tuin omro se atia ma se chu no te dam chung chuan a mel mu reng reng chu adu lo ani ti chuan chu no te chu hnung chonin tukver pon lam thlir thuin a fanu a chan ta ka wang chuan a trap thina a topa phei chuan a sam truck var vek tole a khabe mul te chu an lo sei ta khopa a dar te chu pelin a thutna chair chu than pel zelin chhuat khikara te chuan an zam lut vel ta hiala ami tui te chu tukvera luang chhuakin lungbanga te chuan luan kong nein a luang thla luite zukfinin chu luite chuan tuipui a fin le ta bok ani chuti lai ve thung chuan atunu chu enkol tu le ngai sak tu po nei lovin alo thang lian ve zela thomno aktir tu tur po anei lova a khongai tu nei chhun chu nurse upato tak chau hi ania ani po chuan mi tu main an hmu lo lai chawin a pui thina a chang chuan chauka tanga eitur bang noite a pe thina a chang chuan kor thler le tet pon cheda khomna a mi te a pe bok thina chang chuan chung pon cheda khomna tang chuan pon fen hnuai te po a pe tel bok thina ni chuti lain lalina chhialo te ve thung chuan an chuak thul a cha le nge om deuh devin an tong khuma a chang le kokin kor teti te an ti bok thina a dar lo lang te a ke bun tur nei lo wanga ke longa om te chu nui so takin an lo kok vel thina chutiang te wang chuan chu no pang chu trap chunga tlan chhia in timbuk phena te a biru thina ni chutiang chuan ei tur le hak tur mu mal nei lo chuan a lo thang lian ve zela vatok veng tu chu kom tur anei chun ania chu wang chuan vatok latna hmuna chuan a hun tam zawk chu a hmang thina vatok veng tu chuan a pheng long te a lo ham sak thina chutianga a lo ham sak chuan a ril tram na te vot ati na te le a chawna te po thei hnilin vatok beng cheng tak te kianga chuan alam thina ni nikhat chu lalpa hi an rama lo kalin an khopuya chuan party ro pui tak nei atum thu chu mi te chuan an soi sup supa chuta chuan ram chunga lal te le an hmeichhia te chu som an neya chuta chuan an lal fa panei chhun chuan anu pui tur a thlang don ani chu lalpa somna chu tuipui kamalal ina po chuan a lo thlenga chhialo te chuan chu somna chu an pu hnena an ron kenga chuti lai po chuan an pu chu a thu thlenga thuin tuipui lam thlir chungin a lo tapa ami tui te chu luite a chuan a luang lut zel boka ma se lalpa thu pek a hriat vele chuan ami tui chu a hruhula a chhuah theinan bakche lian chu ron la turin atia asam te chuan a thutna chuan a phuar nge to em awangin a che hlei thei to lo hial ani ti chuan a thomhnu tha tak te chu alak tira atlero in thuamna tur te po alak tir boka asakor var chu asel te po lo pha a silk le rangka chaka chei turin ate boka chutiang chuan lalpa mu chu atumani chuti rai chuan kor tleti chuan khopuya thil thleng tur ro pui takte chu a lo hre ve veka mutura kal ve a thei si lo wang chuan chauka kongkhar bula chuan thuin a tap maya
chutia atap chu nurse upato tak chuan alo hriat chuan lalina putar hnena chuan lalpa party na chuan atunu chu hroi ve turin awangen sakta mase putar chuan a hmel lo nur khumin bengcheng to lo turin alo tia chialo hotela chuan kortreti chu apon chia tele vatok veng tu nena infiamin a hlim lu tokalom omtir mai ro chu ati thei tokalom tin an lo nui vela chu nurse chuan voi ni voi thum adil saka nula chu hroi ve turin angen sak na samaya mase dur khui alo enin tongkam hriam takin alo changa chuta chialo dangte chuan nui so deuh chung hian an hroi chhuaka tongkam ngei om tak takin an tong khum boka adil na te a hlotlin theilo wang chuan chu nurse chuan kortreti chu azong ta mase nula la chu eisiam chuan choka atang lo hnot bo box si nula chu tlan chhuakin a hlim lo na te hril turin vatok veng tu hnen lama chuan akalta lalpa in to khom na partia akal ve theilo wanga a hlim lo zia te chu a vrishil taveka mase chu vatok veng tu in a chanchi tangai thlak sak vek nu chuan hlim taka om to turin atia lalpa thil tina po an pahnia vakal vea thil thatin reng le munom tak tak te po va endun vek chu arot ta nula chuan lungai hmel takin ake phekok po bun lo le a thomhno chhelu tuk te chu an ena chuta vatok vek tu chuan a phenglawng chu la chhuakin hlim om emin a han tum ta nula chuang phenglawng ri hlim om taka hriat vele chuan a boina le ami tuite chu a theingnil ta veka engthil nge thleng ti po a hriat ma chuan vatok veng tu chuan a kuta akaya an hma a vatok te khalpa zelin lam chungin khopui lam chu an panta a thui po an la kal hma chuan tlangwal hmel tha em mai nal taka in chei hi a sakor chunga chuangin an bula chuan a lo dinga lalpa omna khesl kalna a ron zota ami zote pahnih po chu chulam pana kal ve mek an nih thu te a hriat chuan a sakor atanga chhukin an rualin ke in akal ve ta ngala chuta vatok veng tu pa chuan a phenglawng chu la chhuakin zoite in moi em mai hian a han ham le ta chuta mi khwal tlangwal chuan kor theti chu a ena a hmel du om tak te chu a du tar yo maya alo hmangai ta hle mai nupuya ta na nei te adua ama nei tur chuan angen ta ma se nula chu anui maya arang kachak sam om na lu chu a han thinga vatok veng tu nula nupuya ta na i nei chuan i za na tur in siam mai mayang kalla zanina lalpa party bot seina chuan nula thale nal tak tak i mu te chu nupuya tan som ta che chuan korchet khongai thlaki hi chu musit lo ram ro atia ma se a hnial na sat po le phenglawng chu a thian pa chuan a ha moi zwal ting maya tlangwal la chuan a hmangai tol tol mai boxi a topa phei chuan a hmangai tak zet ani ti lan tirnan zana lalpa in lamna hmuna a buat seya chuan dar som pahnia alan dan ang chuan akal pui vatok veng tu pa le vatok te nen chuan local turin angen ta hiala a thomhno te ang le akelong nen po chuan lalpa le mizom tak tak te ma lampuin an zawaya ma anupui ni turin apuan tur thu te a hrila ti chuan zan alo ni chuan khesla lamna hmuna chuan mizom tak tak te an local khoma rimoi a ri ruaya hall chung te chu a eng chuai mai boka misom te chu lalhma chuan an lam mup maya sana indar som pani a khonrik don chia chuan kor theti chu vatok veng tu le a vatok te nen chuan kongkha ro puya chuan lo lutin lamna hmuna chuan an local ngala asir ton tona nula lo om te chu an lo in hril ro sep sapa mi pa te hola an lo nui boka apia hlade uhleka lalte la in mak an ti bok ma se lal thu thleng ma an lo thlen vele chuan kortreti hmangai tu chu lalpa kiang atang chuan lo tho chhuakin ama chu ron panta a kut chu lak sakin an zawai ma chuan voi thum a han fopa chuta lalpa lam chu a hoita ama chu lalfapa lo ni renga chuta lalpa hnena chuan kapa tu thlanna ka siam to e hei kanu pui tur chu ni e heram chung zong zonga nula thaber le dum berani hi atia
a soizo ma chuan vatok veng tupa chuan a pheng long chu a hmuya da in thingmun hlataka savazai ang mei hian zoi le nal tak mai na han ham ta a chutia a ham lai chuan kortleti thomhnaw chu zoi na lo oi a lo in thlak tial tlero moi tak taka thui kor fual te sep sepa a lo chang tamaya asam rangkachak ronga chuan rangkachak crown a lo oma a hnunga vatok te chu ama ron zui tu mipuya an lo changta a lalpain a fanu anga lom tura a lo tho lai chuan dal fanu lom nan totoro chu ring takin an lo hama ponlama mi te chuan tuna chuan lal fapa chuan heram chunga nu la dom ber mai chu nupuya ta na thlangta an tia ma se vatok veng tu ve thung kha chu mu ani le tangai lova tu man engting ni a om tak ti po an the to lo putar ve thung kha chu tuipui bula alal ina chuan a let le a chan chu atunu mel mungai lo tura alo in tiam to wangin ti chuan a hma ang bok chuan atuk verbula thuthleng a thuin tuipui lam thlirin mituinen atra zom le ta ani atop ta